ole chuan hei hi Nathial Primary School 7 ania no panlai ka zirvena ni hi ta hian primary school ka kala chuanin hei lunglen thla khop mai duna chuan mani khom thei to lawa awangin aizola te kan lo dei sia hei tuna hian mundanga ka zindon wangin Nathial hei kan khuwa karon tlowa chuanin hei ka school lu na te kalo mu pui ve hrim cheu ka duwa government primary school 7 Nathial tilai thingkung te ngayom top lung kalunga tileng achunga ina lu thei lawa ge ta in kal dei sia ama ka chong ge thi om ngai lawa chuanin khilai school hnunga mi khi chauka ni khi kan deadline chaw mo chhun chaw kan dong thina kain line ve thlap zel ta hian kan kal hnai lokanga hei ta hian a hmain hemi thingkung avara rong hnoi bulai hian pipu om thina chuanin ta sawn fiam na te hi om ve thin ma se tunah hian om lawa an thiat to nge a thara thla kan tum nge hrelawa ngai om do ne ma kalau tilang ve mai ni e thil kan no panlai thil kan sul hnu te kan tal ve na te nia kan thei lo pokai ngang pon tar mai la kan ril ro om ve reng ti hi kan hravek thonga chuanin khulai in khu kan sar headmaster ka lu lai kan headmaster sar pung ha luai te in ania nakina na china hang ka zut lowa pani po adam tha lomom chuanin tilai feel hi BRTF ho ramani nga sia kan no panlai chon ta hang kai fiam thin ni bol te rau te kan nei a bol te lian vak lawang hi kan ne ta hang kai pet kan pet thina school pheiok nen kan peta kan pheiok a chet du lut tu ka mor hi pop nge zel athar leila thakhat po hi dai ngai lo re ne in khel khan nuam kan ti box sia kan biruk sia na ti vel hai kalunga leng tuna khang hun lai ka thian te a then chu ka to kuala a then in nupui ten nei to fa ten nei to a lomom ke hian nupui gala nei lawa nupui nei hi man mo thak lo kan thil tum te an ti lo tling ve photila nakina lalpan remati chuan nupui te chu kan la nei veng ka thian ten nupui an nei hi kalom pui lo tina ni chuang lovin kalom pui lu tu pui thlin na nia nupui te chu tu pong an nei do na an ni po an nupui ten fa ten en him se an nun nuam deu in mang se lalpan om pui ang ti ka reng boka chuanin hian hei primary school kaluna thin chu tilai thleng hi ni se nakina arem ani chuan middle school kaluna kalau tilang lenga heta train lan thei chin chu middle school hi khilai tlang khi mi akhian Nathial government middle school a oma nakina kan kalrem chang ani chuan karon cover lenga chuanin ka high school luna Nathial Southern High School hi kuta aruama khwana oma tiang ka dale lo konga chuanin high school ka zukal chinanga kal thei chuan kalo la le don nia